March ni somni pahnih kumsang ni somni ania China ram Guangxi province om Yulan khopui zingka re re ya chuan People's Hospital number 1 atanga naite pit zaruk somnga ai puatle ma nai cheng nurse pakhat chena apartment second floor mi chu atui chepai na pipe engemaw in a hnawh tlat maya thil engemaw mai na a hnawh chaw ringin abialpa police officer chu ronsiam thatsak turin a kau ngala ma se tui luana drain khona an han hon chuan thilrim che em mai hi ronnam ngal hukin chuta achunga om an han hu se chu makti tak hian an in he ho taringota te chuan chu draina chuan bol hlo mai ni lo sathem noi hlir chu alo om reng alo ni chu vele in nei tu pa po chuan atu chuan nge henga te sathem noi pai mai ni thil ti chi po ni lo chuan ti no chungin police te po chu a call ta ngala te chuan police te an lo thlen nuwa chuan sathem noi chu adang sang chong fe tur hi mu chho bil zui ni in chung sathem noi de chu an han exam nu chuan le ran sati ni lovin mishing ti sathem noi ngei ni te chu hriat chho ani ta heu mai awai hian ti sathem sang ni zathum somruk pariat lai mu chhon in chuta chuan thilrap thak tak chu ala top mai lawa in chong thumna lo ala ya chuan police te chuan rice cooker achunga mishing rule plastic bag dum lo om chu an mu chuak zui le ta a chu thil ze chuan chulaya lo om ve ho chu ti hlau ngalin an thil mu chu an raplom maya tu taksa nge ni ta ang tunge hetianga che hi ni ta anga mithi le athatu hian eng in le china nge an neyang le he khesi rim le uluk taka chui ani hnuwa police chuan he khesa amo phur tu bernia an rin hel chu ana thok holam kong laka an lo rek ta chat mai chu an mirin hel chu to dang ni lavin third floor lo amek tu li feng pingi ania mi te chuan chutia li feng pingi an man an mo chuan oi har an ti hlom hle maya a chan chu li feng pingi chu nula la upalo sapan thler tharum nga lo ve mel tak ni in asam ti po chu felfai takhian a chip lama aton felwaka za zum mel tak tong tem le pui soi lo mel tak ni in chu pui soi lo mel phena chuan thilrap thlak tak chu alo in phum reng si li feng pingi kumsom ni pangami hi People Hospital number 1 Yulan khopuya nurse na thoklai me kania te chuan a hnuwa athil sol ti te chu a in pong fai ta veka chumini March ni somni pakhat kumsang ni somni jingkara chuan Dr. Luo Bang Deputy Director Spinal Trauma Surgery Department mi chu opui pakhat chuan thatin chuta ama thatu chuan evidence ti bo thei ani in besin Dr. Luo taksa chu a chandar hnuwa toilet pipe chuan a flush sui ta mia maya amai ro chu he athil tum thalo tak mai hi hlotling talo hlovin hria chwa ani zuita a chuti lai mek chuan March ni somni pahni chanulama police lampo chuan mi bo report an lo dong ve mek boka mi bo ron report tu chu tu dang ni lovin Mrs. Bang Dr. Luo Banga nupui khani in a pasal chu ni ni lai abo to thu arun soita ani ole thlir tu tele ngai thatu te song in sawain chebaile vek ule tuntum kan video po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai thla in kan thler ho le dona kan video te abule chang atop thingin minlo thler sakin minlo ngai thak sak le chho don ya Dr. Luo le li fing pingit in kara hian eng in somna chi ange omang le hetiang takarap thak thil hi engwang lo thling tamai nge ani I han thlirin I han ngai thak chun som zel don ti ang heng zong bullo in chan na hi kumsang ni pasari kum khani in hemi kum hian Guangxi Medical University atanga graduate limhlol li fangping chuan na tho tur offer hospital pathum lai changa mu in apakhat na chu nan ninga ania apahni na chu liuzu le apathum na chu People's Hospital number 1 Yulin City amite aniboka ti chuan khoi ber nge zomila tha ang ti in apa nen chuan ngun taka ngai to in nan ninga mi chu achang kangin atan po in zerbel zel na turatan chuan a om bera liuzu mi lam chuan hlo chu an offer tam ber thong chuti lain iulina mi be thung chu an kho atanga nai tak ni in darkar ni kallek ani thunga anodam lo en kol ngai reng chu a boy pui chun zom thei pha anga ti in chung hospital pathum de chu an khai khin kwal vela ti chuan atopa chung te hlat lutuk lawa om theina iulen chu thlang felin
he mun hian anuna lungai na le chiat na ra phlak tak alaron thlen don ani ti shilo chuan iulina People's Hospital chu an thlang felta a ma se alo ngai to ango chuan thil chu akal lo chiang hle People's Hospital iulin a thlan chan ber a chungte hnaya oma anu en kolpa thei alo ngai to khani a ateu talo mai Chinese New Year a ti lawa chuan a chungte tlo hun chu ani thei ta reng reng lawa tin ani ang nurse junior chutiang hospital liana thokta chu an nun pum chu hospital a chuan an hmangral chu ani deuh top mai ni tin mai chuan boy reng renga ni lengin an sif a zo meu chuan an chaw nok to thin ani heti lai hian hospital atanga naite hospital building hnunglama chuan room tereuh te lo ve in a building chu a hlui ba ka room chungte chu nong churin bangtela chu a khok er war boka ma se thlakhata ian zathum somnga lek in lo man poni a om thau mai chulawa ani ang na thok tram tir lo tlem bok si tan chuan alu aphak tok lekha ani miawa te chuan damdo in lama po na chu tan chho ngal mop mopin thok tir la junior deuh ho training an pek thin a in choka department sang sanga kalkwal de chu an tan ngala he training ina atum ber chu doctor le nurse junior te ho chu khoi department a po experience an neya bel taka an na chu an hria thena na an ti ni in department pakhat an zo hnuwa department thara an transfer kwale zer thina department thara an ba om khan ama an lo khoi to thin ang na de po chu lo oma se thiam to sheto ati ngot theilo abulte changin training thar chu an la le vek zela hetia department thara an sona piang hian an hlo chu bulchan angin ian sang ni atanga sang thum bel chu ani tlang puya an han omrei deuh hnu chuan ian sang sari sangria ta te po akai ve man thin amai ro chu department danga engtik lai po a son le thut thei reng ni in chutia an son chuan angai te bokin ian sang ni sang thum bel atang bok khan an tan le ta thina ma se chutianga in son thut thei renga omle lo ni se tlakniama abula tang boka tan le thinte senior nurse ni ve to hnu na po ne so taka thove thei to hnu po a department thara junior nurse lo bok lak le thin chu nurse then khat chuan nin om an ti ve thin emema then khat ero chuan an ma ani tan ve kania inzer bel na chi khat alom an ti mai zela chutiang che chuan ni fang pingi po chuan nin om ati thinin mun khat department khata rel ro be dewa tho theilawa chutia omreng chu na thel ro tuina alen koi mai hi ain te khin deuh ber thin ani ti chuan chun thla kumsang ni som pariata angheta lak ani ma deuh lokhan li fangping chu neonatal department atangin spinal trauma surgery department Dr. Lu banga thona chuan transfer ani a zan kha chu adiu ti lai chuan a thopui pakhat hian ti molmol chung chuan an ti karlaka online manga poisa thapna games sikhat Lucky Sport ti chungchang chu a shilwe mai maya atira chuan fangpingi po chuan chuti wakin alongai saklem lo ma se a hno dewa a han khelta ka chuan chu games ngei mai chu anun ti chhevek tura abul chan na chu aloni don reng mai ma se a thu boy ngai to ani ter kha chuan li fangpingi chuan chu games ko hmu tu chu tonge ani asoi chhuak do mi alawa tin alo yarina a han nor de ngel po in Dr. Lua thina nena eng in somnama ani lo thule soikher chul katilo ati vetlat maya appeal trial an nei hnuwa chia chu mishing chu tongi ani chu sei chhuak ta chawin chu nu chu liumu ha ini in an hospitala an head nurse an nge a tin liumu hai po ina he online games a khelna chan ber chu in thar aleya chu chuan sum a he boxinin sum mo na chu asang tarya maya chumi wang chuan pocket money vel tur tal lo hlo chwa po a tha alom ti in a khelta a ma se tum kha chu round khat leka yan za alos tamaya chuta tang chuan thadon lo riawin a sheta a games so dili zui ngalin a khel chhun zom talo ani ti chuan chu games so an duty laya an ti dun nalama fangping bula chuan sakli adawin a soi chho khani a ma se be se lo tak main fangping chuan chu game so lo tuipui ta phianin a edik ta hial mai tin he game si a that vele reu na chu phone number emo mimal chanchin emo engma enter angai lawa
poisa ni se players ten an ngam za za chu bet thei bokin rules po chu a simple ang reng hlea a zia chuan he game sa hian Arabic number group som omin group tin te chuan number pakhat atanga number som in kar eng number emo an spin chhuaka chu number chu ilorin dik chuan I chak ti na chu ani maya te chuan round tir lama chuan games tang te ang bokin players te chuan an ring dik chhode mol bok nen chu chuan phurna le injin tok na chu games chu thiam tariawa in shiat na chu ron pe in an khel chhun zam ta zela an hnuah chuan an edik tange nge thin ani chu tiang bokin li fang pingi po chuan chu games chu edik tarengin atan chuan poisa chu games sa alandan ang main screen a number lo lang ang mai hi ani to a chu games chu a play tampo le bet tam tingin ni tin mai chuan ian sang tam fe hi ala chuak de uzut jeng to ani ta bera ma se achang chuan ian sing khate chu a los le ta hiala nima sila games tamti ang bokin a hlo to song song te chu aman le le vek bok nen phurna chu ama chuan ana satial tiala tum khat phei chu ian noi khat lai chu manin chu games developer te tumsa an siam chho dan takpo ania hetiang gambling game saureng reng hi chu a khel tu ten an edik nge the na na siam ani meu box inen mi tu ma chu chakreng le hlok reng an om ngai lo ma se hlok tum an han nei le zeu thina kha khan hlok le the mai be se na chu pe in poisa puk chop tak ngel pu in an khel le nge thin ani ti chuan li fang ping po chuan kum khat lek chung hian a bank account pahni atangin chu games khelnan chuan ian noi ni le sing kwalai chu ala chuak man hial tarenga ma se ani angla junior kum hi thumvel chia na la thoktan chuan chu tiang za sum chu atam turu ma a chu tiang ani awang chuan fang ping chuan game su khel zela a hlo to zong to kha man let le vek theina turin poisa puk tur chu a zong tan taringota chu ta chuan a thopui te hna do soin nursing exam na tan le ano cervical cancer enkol na turata na momo anga insoin apuk sakta hloma chulawa hospital lama te alo ming thain amani se mi je thachi kan ti angkha alo ni bok nen a thopui te chuan phal takhian anno puk tir ve hlomai boka atira chuan ian sang khate sang ni vel lek lek te pukhlamin lola ka chuan api vele mai zel boka nima sila chu tianga a thopui te puisa puk chu ngaya chuan ni chhojelin apuk zing ta tial mai chu tinana na chu aba po kha apung tial lo theilawa te chuan July thla kum sang ni pakwa alo ni meu phei chuan China bank ho policy hospital staff te ta na poisa puk thei chin bithlia noi thum chu apuk zo vek to a ma se ba chu anga to si a online gambling games la chu ban sana nek chuan ai diklat to box inen sum nei bel thei dan tur chu angai to le taringota chuta chuan a thopui te ho bula bok chuan anu cancer enkol na tur le in thar leina tur mamo ania in soile in lo na lak tur science sector guarantor kan ti ang chi khan asom hloma ma se senior nurse ho chuan an lo du lo deu fura amai ro chu nurse no pangti te ho chuan no rem ti in an personal information tinian lama an lo pek ba ka lo science sak dia hlomin chumi mang chuan mi pakhat ming hian ian noi thum cheu chu adi leta a ma se he case aron er chwa thleng kha chuan tu ma in helo na poisa apok hi an la dil let lem lawa pek let an la ni lo vek bok ani fangpingi te hi hetia han en mai hi chuan mi chheder dia bre chaklo hmel tak ania amai ro chu a hmel en ai hian a chhel reuh phian mai chen khat phei chuan a thin chhewe ang reng ti in an soya chu mai ba ka online gambling game sawanga boina le sum le pai ba ang awangte anna le thil dang awanga boina an izong song lai po hian achung te puina voi khat ma adil ngai lawa a har sana shim chu achung te a shil ngai me ulo tin har sana ane te po chu mani a chin fel du mai chi hi ani ve tlat loya tum khat po dam lo thisen alak lain dam lo dang chung te jinga mi pakhat chuan man mo tura ron nor satya mai lo hian dokan chu aron chum deuh bura chu vele fangping chuan engwangin nge khatia dokan iron chum kher alo ti vin let ngal thak maya chu thil thlenga wang chuan an head nurse bing chu thlengzuin head nurse chuan fangping chu kawin chu medical staff om dan tur anilo ngaidam dil ngal ro alo tia
chu vele fangpingi po chuan thoi tak hian ngai dam chu adil vele mai bok ani chutiang chuan a thopui ti laka tanga poisa apuk teu ba ka hian kum khat le achan be chung lek chuan a bank transaction a alandana online lama poisa puk theina sang atang hian apuk na sa hle ti alanga tin a theina songsonga poisa hi apuk kim vek ti ila aswal omlave chuti lain chen khat phe chu danina a phalbak ai sang apung oma puk tir thinte anlo ni hiala chutian chuan he game sai dik chi atang hian anon chu boy chhota vekin achang phe chuan ni khata noi khate ala chhuaka ai tamzok po lak chho changte ala nei deuh deuh zela nima sila chung chuan aril ru po chu ati ha lem lo thung chum lo chat lawa games khel the chi abak chu ngai to ani lem lawa tin le lama a kho sak chu hau tak lo em ema arum lo aman la ni se thakhata ian zathum somnga lek ni in fridge tak ngial po kha nei lawin rei tak om hnuwa tawo bawo atangin second hand tlom te in alei ve tok bok ani ti chuan october tha kumsang ni som pakwa alawni me chuan aleiba tamlu tukle poisa puk dan to she to bok si lo mang ang chuan Dr. Lu banga hospital lama a thopui deputy director spinal trauma surgery department mi chu poisa ian noi ni puk dil turin avatex betaringot maya Dr. Lu banga hi heti lai hian kumsomnga pakhat mi ni to in Fano High School kalai mek ani nge a BMW SUV khalchinin hospitala staff hote po chuan a hausak zia chu an soi ru sep thin ani ti chuan Dr. Luan pengping mases a hmonu a chuan a poisa puk dil chu alorem ti ve ngal maya ma se intiam kamna nei lo phu thungin chu fangping chuan a thu a oyanga ya adu dan danin aum turani ti chu ni a chuta fangpingi summa mo to si chuan chu alorem ti ve ngal mai boka ti chuan a hnuwa hospital bulloka hotel changkang taka chuan in hmu dun chu an rim ti dun ta a he thil hi a hnuwa fangpinga soile dan chuan kadam chunga kalaza ber chumle kanat ber chum ti in asoi nge ti chuan fangpingi hotel room avalu ve chuan doctor lu wa chu alo in phel ruak sa vek to a fangping zamlu tuk chuan tlan chwale mai chu a han tum zeta ma se doctor lu chuan lo dang betin te luina chuan a khoi zom takngala atu ka chuan fangping chuan ian singa le IOU ze na tur dong ta a heta IOU hi poisa in puk tirna a an man chin ti poisa heti za thi kaba e ti en tirna IOU ti na animaya ti chuan chuta tang chuan amali ama chu intenin indu lo ruviau ma se Dr. Lu chu lo theilavin hotela chuan a hmuta fo thina October tha kumsang ni som pakwa atanga February tha kumsang ni som ni inkar chung song khan voi som pathum lai in humanin hetia anin hmu zo apiang hian Dr. Lu chuan poisa te chu apeje thina ma se awaya apiak to belkhom chu atira puka dil zat ian noi ni chu alatling chong lo ti chuan March tha kumsang ni som hnia khan adil angza chu apakim ta chau bok ani nima sela amamo ber poisa chu moto ma se athil ti tak ti awang khan li fangping chu aril ro ha in angai to chen phe chuan a in tenin alwak te ati chhuak hial sok thina Dr. Lu bangala chuan vo chhun zom reng thinin athu a oi lo vai chuan thil engkim chu apawng chhuak vekanga ati mol phodon ba ka hospital angai po chuan a thok thei to ngai lawang ti te in a soi thei fo thina chu mai chu do tok lawin police a kalani po in police tele prosecutor lama melsia dia chen tha anga thu te soi thinin a report ani vai chuan angai dam mai don lo ani ti te chu a soi fo thina chumi ni wang chuan fangping ti ang thingtlang chengker taka re theiber ve tak nurse na thok tor po a thei top chu a van ni hnuwa thok ve thei tok tan chuan chu a vona chu ngai pui mo lo thei ani lawa aril ro hale mang anglu tuk chuan engkim ti to pa anun na hial lak mai chu aril ruk ta ani ti chuan kumsang ni som ni kum Chinese New Year zo khan fangping chuan thil a thlak tak mai voi thum ngo chu atita a heta hian hospital lama prescription record alandanin fangping chu insomnia ane wangin sleeping pills mom za cho ania thakhat chunglekin sleeping pills chu mom somriat ngo chu alo e mana ma se thepui lawin alwak chhuak le hlau zel alo ni adot le a chuan
gas cylinder chin her to na chu zan kho a lo her tholin alo da a ma se chu po chu hlo cham le in avoi thumna chuan a thona hospital a staff ani na rim chang a mangin insulin chu ala chuak ruwa heta hian unit zariat ngot mai chuan alo invit ani oma ma se chu po chu hlo cham le thobin a thepui le ta chuang lo ani ti chuan March tha kumsang ni somnia khan global pandemic covid-19 kan ti kha lo thlengin khami wang khan hotel chu lo chhuana na man phal ani talawa chumi wang chuan doctor lu chuan fangping chu an hospital naya in lo tur zong tora shilin alo aman chu amana apek vek tur thu asoi boka chumi no chuan doctor lu thu angin fangping po chuan hospital bul nai te a apartment pakhata room chu alu alut veta ani ti chuan March ni somni alo thlen chuan doctor lu chu roize thian fangping room a chuan ran kalin hetia room a aron lu phata tang hian a thom hno te a in phel ruak ngal vek ba ka 6 mang turin fangping chu aron te zui ta ngala ma se fangping chuan chu chu shelo der tlatin aril tram thu te engma ala e lo thu te le in bol adu thu te chuan lama mangin pumpil chu alo tum ve sham shama chu vele doctor lu chu fangping chuan lam te chuan ti thin jim ngalin tongkam chetak tak chuan an khum ngal ta zo zo maya min ko alawa min fob lawa ke kortlon i hatlat boka ti in amma a alo vo to thin ang bok khan in na hi i chan du zo kem ni ti te chuan vole in chutia a an bon bon nuwa chuan doctor lu chu amu hil sui ta ngala chuti lai mek chuan abol loka doctor lu nar bur bur chu fangping chuan lo ngai tha in khumong lama chuan lo thuwa chutia zana le vona hepa lakatanga ato zo zai te tien eng angma se mutpui thau angai thin de chu ngai to in a thin jim na chu aril ruwa aron in mung ta tluk tluk mai chumi no chuan doctor luwa a huan na chu zol te selien a phone chu ala a kan mi huat ngoi ngoi te hi engtia ti chi nge ti chu a search ta a result tam tak lo lang halin chung jenga chuan ta bo wang wang ro ti hi a zukmuta a engtin nge mi chechak lo tak tan mani ai lian dai le chak zo khi kan tha theyang ti chu a han sar se a chuta a to pa chuan computer shui chu pa ami huat doctor lu re hlumnan chuan thadonin a hret abera ti chuan jing lamdar khata chuan fangping chuan computer shui chu abul hnaya chuan da taranin doctor luwa abul lokamu nar bor bor ngonga chuan vetin a thei to parek chuan a veta a doctor luwa po chu ron har zokin aron beilet ve ngal boka ma se fangping chuan a shui von lai chu thla tum haulo chhuata chuan lum thladonian anin chei ta chiang chiang mai chuti lai mek chuan fangping chuan cable chu thla mi alavin a thei patop chuan a pot nge chip so so maya chumi no chuan reilo te ya doctor lu chu zal ta derin chemi alo chuan amuta a nima sila chumi no chuan fangping chuan amar chu chekle wat watin alo phuto lo ti a hriat nu a chuan nurse ani wang ni mo chutia a thi lo hlawa reklum zo che ni si kha mi thi chu ti nun le tum ang mai chuan CPR te chu a pele ang loya amai ro chu omje om to lo doctor lu chu alo thi fel der to ani chumi no chuan doctor lu fingerprint mang chuan a phone chu hon sakin yan sing kwa sangriat lai chu ali pay account na tang chuan ama account na a transfer zuya ma se he a poisa transfer hi ama account na alu rol rol chuan online na poisa alo puk ton app sa chuan automatica lawin kat ngal tuakin ian zakwa che chu abang ta a engtin emotala chu ai tam poisa lak chwa the in be se chuan a han khoi kwa le chema chuta chuan doctor lu thalak de chu mangchin bokin abeng ka te id ka te mang chuan poisa puk dor chu azong kwa le ngal char chara ma se real person identity verification alongai zel sinen verify theitu tur berla abula chuan thi in ale dreng boxi a hlo cham ta thak mai ani ti chuan khowar ma de uhleka a phone atang chuan engtin nge ruangda bodan thaber ti te engtin nge ka ruk dan ol samber ti te engtin nge lir theinei tu ni na transfer dan ol sam ti te le engtin nge health insurance claim tur ti angreng bel te chu a sar chle ta a ma se engthil ma chu ati theilo thong chu mai alani lo March ni somhni pakha jing dariata rap thlak taka twala tha zo hnu loka khan li fangping chuan GIMO dan chiat emo po chu tum lem lovin
a employee ID chu a or hnuwa pangai takin an ha thona lam chu a pan li a chuta chuan ni lenga a hna chu pangai taka va thokin thil dang lam thleng om mia lo anga a om ba ka ti borborin dan pangai ang bokin dam lo te chu a en kol mol mol boka chuta a chi a chuan midang aya danglam engma ni lengin hmutur a om lo bok ani ti chuan a duty zo hnu zanda ruka inlama a ho hnuwa chia doctor lu taksa chu a khoi chanta a aloyar hna a soidana chuan fangping chuan doctor lu ruang chu a toya arim chiat mai a hlawa chumi awanga chansom ta ni angin a insoya zandaria ta changa atuk dailam dar nga thleng darka somni chuang che chu doctor lu taksa chansom nan chuan hun mangin sang sang ni chuanga chuan a chansom hemaya ma se hetia a chet lai vel zong hian rap omzo khopin fangping chu a in control theya mishing sa chansom po anglo chome tora sa kan chan ang mai hian engma achi a po chuan danglam zu han omya lawa mole ti chuan a zo fil hnuwa a room hlui lama thomno then khatla tora kal in a phe khokwar thi sen kai loi chu a pai pa ngala chumi zo chuan doctor lu kar chu pan le in a chunga chuan sum a bat sakna le kha IOU kha a om tak mialin ti in awazong le a ma se a mu zo tlat lo ani na taka chuan doctor lu khan office lama kabineta ada that kheu wang kha alo ni reng mai a hnuwa case an chei lai vel khan spinal trauma surgery lama nurse duty ten chu IOU letter chu an non submit nge ani ti chuan atwal thana thopnan hian fangping chuan doctor lu phone atang hian ama doctor lu angin anupui chu avateksa anupuin engatinge chu chen aum botia aron zo de chuan fangping chuan khodanga surgery ti tura akalba ka zana chuan arui lutuka phone po achang theilo ni in awasoi ta zaya ma se march ni somni pahni tlailama chuan apasal chu inlama alaron hon tak lo cheu awang chuan doctor lu nu pui chu aril ru anom thei tangang lawa hospital lam chu vakol taringotin chuta chuan apasal chuan ni tam tak chung chu surgery engma ani lo tho chu an lo soi tamaya chu thu a hriat vele chuan rang takin police station a khan kalin ava report a aloni ti chuan child ma saber an nei na chuan fangping chu tol thale ruk thu boya wanga thiam lo chantir ngal ni in thi tura achung thu rel ani boka chu thutluk na fangpingi pa Mr. Lian alo sia chuan thidang hialin annuwa appeal te adil zui nge a chuta chuan afanu thil ti chu a hre thiam theimi ulo engtin nge hetiang thilrap thlak takhi afanu hian ati theizok ti in amali ama chu phunmol mol chung chuan in zota ka fanu hetiang mishing anirunga thei hi amakani karing theilo ti in rilruna takhian ain dom kon ngoi tamai ani tunge li fangpingi hi ni chi ale I han thlir zel don ti ang Buangsin province Bobai county Huajia thingtlang kho a an kho a chungkore theibir pola tangin alo pianga iulin khopui tang chuan basa thui tak Dubai county panin in kalanga chumi zo bas te zokin Dongping town panin tlangkonga intlani wanganga chuta tang chuan Huaji village thlengtur chuan keyakal angai to thong ani ti chuan chuta chuan fangpingi te in chetak achungpo tai hlui to takina akhu ve bam chulo omin an kho a mitam zok te chuan in chong hni te chong thum te an saklain fangpingi te in ero chu chong nei lovin lui cheve to takin ading ve ba ma chutiang din huna chuan ni fangpingi chu kumsang khasakwa samkwa panga khan an unau jinga opabir ni torin alo piang vea naw mi chia pahni le mi pa pakhat nein anu hian zon kong thalo ani ewangin a hrisel lo emiama na po athok theimi ulo tin apa chuan achung ko en kolnan chuan natin reng remchang a hmonga piang chu thok thinin re thei na hi an chian thaber emoti mai tur hian re thei rengin an nun chu an hmang thina hetiang chanchin thalo tak hi nei te ho lo ni se chuan thingtang chengker taka mi re thei nula thei top chua lekha zira khopuya damdo in liana na thatak thok thei har satna le re theina po ina a hne theilo mani in tungding theini in ngai san po a hlo viau tur kha ani boka te chuan Mr. Lee hi zernangai sang takmi lekha thiama na thatak ne chuan nun a thlak thleng danglam thei zia te shetu ni in ama nge po hian
junior high school zirtura entrance te pve in atling zui nge a ma se achung kwa an re the em wangin kum khat che chu azir mantia zirna chu a chol san angai le ta sia hei wang tak hian zirna lama chuan roll o thinin a fa te chuan zirna tha an mo nge the nan the to pin na chu a thok ta thina chuta athil tum ber chu a fa te chuan ama anga re theina awanga zirna chol san velawa lekha anjir chwa nge chu ania chutiang chuan re thei hle ma se a fa te chu school kaltir vekin fangpingi ba ka hian anau chi apo hian teacher training school guangsia zir thei turin entrance exam apa sui ve boka chutiang chuan a fanu pathum na le a fapanau pangber po chu county high school thabira alo tir ve thei bok ani apa soidan chuan fangpinga chu an chung ko tan chuan nu pakhat zo khi ani shima elementary atanga junior high azir thleng khan na thok chungin lekha azir thina anu omlo piang hian anaute enkol kha akuta atla a nudin mun changin anaute enkol reng reng hian lekha po azir thengai lo ma se chuti chung po chuan an classa ati thaber chu ni thei thobin chutiang taka lekha thiam theini ta chu khopuya high school thabera po olsam takin ani chu alu thengei dona nima sila vocational college lam chuan aril ro chu lali da zokin achan pakhat po apa ngai dan chuan vocational college chu kumnga chau zir ani a high school kala chumi zo a university a akale chuan kumsari ngot hun adu dona na muwa thokwa tur chuan vocational college akal mai kha ati chi zoklata ti chuan fangpingi po hian apa ngai dan chu lo tomin vocational college chu azom beta a nursing a thlan chan pakhat po hi an chung ko din mun pakhat wang ni in anu hrisel lo zia asia a nurse ani chuan anu chu ain kolpa theidona chu adu chan ber pakhat ani mai pi alama fa u ber ani awang hian apa du zong le an chung ko ta na tangkai tur na a tho chu angaya tin an kho atanga nanninga lekha zer theitlem te te jingami ani nge bok ani ti chuan vocational college exam a pass nuwa chuan mire thei zol chung ko atanga local ani awangin fangpinge chuan tuition subsidy policy hian sang ruklai chu semester khatatan adong hlo maya chu mai ni lovin university a chuan anung chang amoin lekha athiam thei bok nen a thazongin shiat po a hlo ve wa anhuwa pe chuan student psychology association publicity club president hialte ani nge ani heti lai hian fangpingi pa do tu samber chu an khoa thingtlang re theina chu kalsana khopuya nonpa ngai taka afano nontir chu ni in lama poisa ron thon tur po hian adu lawa tin an khoa thingtlanga chuan in le thar emo thingtlang mi pasala nei mai emo po chu arem ti haulo tuna chuan afano chuan degree thiam na le tanghet pa ngai tak chu anei beta a he an boina hi lo thleng ni lo se chuan tuna tanga kumrei lo te ya installment in khopuya in tharte po an lei ve thei to anga chu mai ba ka khopuya chuan bialpa thatak te mu in nuam takin a khosa ve to tur hi ani boka ma se chung afanuta na du thu alo sam ve song song te chu mumang angmain aron bo ta vek mai ani na taka chuan Mr. Lee hian afanu khosak dan hi shia thiam har atina alore to emiama school akalai tang to khan transportation atana ian zatni manral ai chuan ti in pangpinge chuan summer le winter chola che in lama aron howa na a thon huwa po anin pannan hian darkar khat ai tam or le ian za po tlinglo sen angai chung po in pangpinge chu aron ho khat le thawa chu apa chuan mak atir ve deuh thin aloni a tin a tho pui poisa apuk sakhote po kha annu loka chuan tuma abipop tu talo bok ani ye chuan December ni somhni pahni kumsang ni somhnia Guangxi provincial high people ko chuan appeal dil na chungchang chu ngai thlak na hun an nei ta a heta hian fangping chu mipui makti hlo zeta omle in atol tha chungchang vel an soilai te chuan angoi renga ma se prosecutor lamina Dr. Luaniana in kung kaina chang aron soi choa in ngai zong mi pat me chiana po mangdon fo thin an ni tia aron soi cho vele chuan fangping chu aron rita phat mai du wang renga sex mangle in kop an ni lo thole ti luina awanga in kop an ni tho chu thinjim takhian aron soita a
chumi hmonga wanga tual thana po chu thlengta ani zia thu te chu ron au chho pui ngalin atong rangin a thin rim ti hi a hriat ngoi ngoya engtin nge khatiang mihring kha ka ngai zonang teu lo lutuk atenin ka ten kumsom ngami thau si mil chebok si kapa ni tur tak niala tan po a kadu lo tur kha kangai zong lul lave aron ti ve ta sia sia maya nima sela anin biak vel na te phone atanga delete vek ani to ba ka fangpingi po ama du tho in doctor lu motor hian hotela voi tam tak akal ve miaw maya chu mai ba ka khatiang thil thlen ma zan po khan a in lo a zandar som nuwa doctor lu chu alu tir boka chu wan chuan ti luina awang chawa motpui thina ni ti chu evidence om theitlat lo bok ani ti chuan ko thutluk na chuan fangpinge chuan doctor lu sum tam tak aba a chumi wang chuan in hnial buain aba ti bo thei in be sein rap thlau takin a thata tin an puanga tin evidence ti ching pen nen evidence ti bo tuma a che dan rap thlak tak ti awang khan dan angin ana thei ang bera shem ni ro se ti in thutluk na an siam boka ti chuan august ni somni kumsang ni somni pahnia khan guangsi provincial high people ko chuan an appeal na chu no sakin atira ko thutluk na ti hlum tura alo rel to chu a pompuita a chuta report chu supreme people court a pompuina turin an thelu zoi ta bok ani ye chuan li fangpini case hi tol thana sakle mai ani lawa online gambling games ina ngoi renga mishing ti ai chia theizia ton thleng po a mitam takina hetiang games hi an edik zia le thilpoi thui jok a thlen pha fo thin zia te hetiang games aka in thiar film apoi mo zia entirna thatak ani ome chutiang chia chuan nurse no pangte mahun eng tak nei kha du amna leiba le mangan na in atlak bok me chia chuan ai leta a reilo te chungin mi nun na chan tura thok nurse fel takatang khan mi nun na rong taka lak sak to ani tamai si li fangpinga chanchin hi kan mit le beng ti warnan manglomila online gambling games la omzia voi khat me zewina ngong anei thui zia te do amna swalina mishing ati danglam thei zia te le chanto kalung oi tluka hlu a omlo zia te shithar le theu ila a tha ome ole khati zong kha ton chuma kan case ngai thak khole the chu aloni le ta a he case a en ngai dan te comment section lama in lo se vele theu don ya